tôn trùm chu vai ram lam panga kan phim khon la tur te tlem te soi ve thung ang onia pathian zara hri te an re chho dewa gauhati te po an han kal re tu ta a kan soi chan deuh ber chu lir thei khal tu te kan sim kur angai hle ti hi ka soi war le ka soi du ber chu ani abikin phai lam vairam lam kan zinin kan sim kur zual angai khop mai ni som pasari thani sang ni som ni pakhat khan gawati kan zukala silong bypass rota kan kal line MZ01 lo accident lau maya maro chu pathian ko ina zara an lo nalutuk lova chu ko chu kan han tilong tel don ani tin kan film khorna tur tlang pui te kan soi tel ngal du bok ani ole video karon da chan ber chu film khorna tur tho ani a lakal thang lo le kal tum mek te tan ani deuh bera a hre to tan a soi kan ilova a hre lo le lakal thang lo tan film khur angai thu a uat takin kan soi le du ani helai hi sonapur le then thak dona vai pui thiam thutna omna kha ani a kan soi ve mai mai ani chu mami te hetia kan pel don chuan da dek dek phot tur ani a clear ani lo chuan pel ngot lo tur ani ti hian film khur takin a clear huna kan pel chau tur ani accident na tam ber pakhat po overtake a hun lawa in le pel hi ani a chu chu a lo om em ani a tu te po kan plan chak to thina kong te a lo zau na lo that to a clear ti kan hra chiang ani lo chuan kan mami te kan pel mai mai tur ani lo helai hi sonapur leimin nasa tak thin kha ani a ti hian leimin na ti boi to lo na turin ti hian an han siam ani a thrakhop mai alen to alian chuna chuan a thuma lai to on ngaya war taka ka soi du chu a clear ti chiang lovin mami te kan te lang ti ka lawa a lo om boka helai hi sonapur lei kha ania ban nei mi alo kha ani alui hi atui hi moi em mai hi moi takani atui rong hi toget kan theng la kinna ha filen nuan ti to nge moni hei cheng za han ti le ta heng lai chho a ol zong in soi tamai la he riat kan ti te le dream bai kan ti te hemi chho a hian accident po an tam khop mai motor plan chak to speed sang to a clear ti chiang manglova in le til overtake awanga suta an tam kapot maya chu wangin a hun lawa chuan a clear ani lo chuan le tel reng lo tur ani kan te man do na mo kan ti hian rin ain le lama tanga lo tlan hi an lo
dan chak to speed lo sang to mami te kan pel man lo ti na ni chulai taka chuin sut na che chunga tam ber ani kan film khur angai khop maya motor le pel film khur em tu ani rin ain vai ho hian sual khop maya kan han pel don chi hian an han plan chak ve le a in su se min ti ni om tak hian an han speed ve le vak thina hei hi lo om na lai tak po ani a chu wang chuan kan pel man don ani lo chuan overtake mai lo tur ani film khur angai thu ka han soi ani a akal thang le kong chin chang eng kim se to te khan khongai in beng min lo chut ngon sak ula helai vairam thlen thak to hi chuan to ngai na om vak lova a chu hel kha ding chang kan ni maya sum nga mel tha an tiang deuh khan helai a chuan a polite lo kha kan ding chang ani deuh ber mai tin kan hriat tur poimo le deuh chu truck apel zo sen lo motor lian anom thina azame motin anzui a anunga ten ding thina azam wang ni loin za somriat hi chu kong sira ding mai in line an nia chu wang chuan akuak dek chuan kaldan mor ngai tua thin tur ani akuak dek chuan in no ve zung tur ani chu kan khatel bok don nia nuwa tingoi rengin in lo in line ringot ange ti kha kan hlau pui deuh cheu ni a chu hel ading chang kan tiang deuh tak kha ni a kei po helama chuan ka chu hel thei khop mai ka in no lut zung mai ni a kuak dek chuan chu tiang ani lo chuan kala sot thei lo ni ve ma kuak deuh to chuan in no lu zung mai tur ani ti hian kei po kan in no lut thei le so ta in line thei le dei don ani kan aleng ani chuan kan in no lut zung tur ani azam ani hi tia hnunga kan in line mai chuan kan rei lu tukang ka hriat ang chhun te kan share ve le cheu ni e hei ka soi to thong mai theya hei hi Aizawl to Guwahati Road ani a vairama chuan in thlahun na chi vak ani lo ka ti to kha lai hi Shillong bypass ani a reilam so Shillong kong ani a ti hian Shillong tlo lovin Guwahati kan kaldon ani Shillong bypass peng atang hian Shillong hi kem som thum panga somli ti borvel alani e voin hini som pasari thani sang ni som ni pakhat ani a kan mizo puite anlo accident lau maya Shillong bypass rei rok lo kan kal hnu chuan motor accident alo oma muang changa kan en chuan MZ ti alo ni a man mo dewin kan saita thil om zia le chin chang te kan zo chuan darkar ni kalta leka accident an lo ni a driver chu Shillonga an phur chho nga la ma ro chu tia serious lutuk ani lem lova alom om khop maya an address kim chang ero soi lem lovila a thazo kange pathian zara an nalutuk lem lo boka ti chuan a engemaw lama min lo ngai sak lo ula kan nei ang te kuwa le eitur te kan pai kan han pe ve a ti thei dang kan nei chuang si lova kan kalsan ve le tangot mai ni
tuna hian silong thang bora pani kan thleng dona ei hi silong lu chona kong peng thuam bridge kha ania bora pani hi mu to ti a om lova a mu nom rang mai ni ti chuan he bridge atang hian a 4 lane tak tak chu kan zo thatan don ani silong le go hotin car hi amak ve khop maya motor lian truck vel hi a chak lama henan kal deuh tlat zela in pel dan tak tak hi a om to chuang lo helama hi chuan lakal ngai lo le kal tum te kan omani chuan heng te po hi kan hriat a thome in pel zong tak tak a om lova a vei lama te kan tan pel nok noka lo thei lova amai ro chu khopui lama chuan film khur angai em kan ti to kha side glass le signal light thi apoi mo em maya hei tak hi ani an ka soi war em kha ani a side glass nung lam kan en ton che reng mai ni film khur angai tak zet ani hreto tan ka soi lo ka ti to kha a hre lo te tan ania ka soi ni ti khamin lo hriat sak ram don nia kong a thatua tlan chak anuamin kong ama bok nen amai ro chu kong potlan chak a thalova a hlawom em a soi to angin accident theng ma em maya mit le beng kut le ke eng kim mai te ne na tran wala lir thei film khur taka kan khal poimo em ani chu kan him tlan na tura kan soi ani a tlan chak lutuk lo a him bera a me ro chu kong a that chuan som riat som kwa khatiang chho te po kha kan han pol nok thawa ema ro chu kan motor kon di ro kha chiangila ti kha kan soi le du ani ka riat sual lo chuan silchar atanga gawati inkara hian toll gate hi paruk omin ka ria toll gate khata hian som nga atanga za kan choi tlang puya tun trum kan kal hian gawati lu do na mi thlen do na mi a hian za som ruk kan choi tat maya tun trum chu kan choi tam khop maya enga ti te reng nge mani ni danga kan kal Thailand ma kan kalero ka chuan somli atanga som nga hi kan choi tang puya gate khata hian amero chu anna lo ani heng kan poisa fipe ka tang hian kong a chelai le khwar bol de ulai an siam zung maya kong tha atlan nan chuan tuna kan poisa choi hi na lo takani kan rama hian engtika tak mangveng imo tun trum chu airport rota airport bula kan thlen don awangin bel tola lama kan liam thei ta vung mai ni kan soi tongin vairama chuan akotin kha no kha zung tura ni mai dom ngain omzia aum velo achu hel kha kan ding chang ani mai